Zin konga ram huai nen. Tuna kan ran soi tur hi taxi driver thil ton ania. Kumsang hi som paruka ton kha ni nge. Voi khat chu taxi stand ka din lai chuan pa la balai tak mai hian meron manga. An kholama chuan ka kalpui ta ni. An khuwa kan thlen nuwa chuan an nu chuan choi ve ngal tur chu min tia. Chu mai ba ka zawar an tal tur thu te chu soya. Keipo chu ka chaw bok nen. Zanria chu ka kilpui ve ta ni. Kei kham chuan zial te ka zuwa. Zial te ka zuk zo chuan kan kholam aizo lampan chuan ka chuak ta nga la. Kon pui le zanonin kar ka tlan lai chuan ka malu ka chuan putar pakhat hi alo kal vea. Kei chuan khoya ngi kal don lo chuang ve ta che ka ti chuan ani chuan angai lo thu le ke kala du thu te chu soya. Kei po chuan ka tlan sam le mai boka ka tlan atang re rawa chuan ka motor ma chuan thil aron phe voi maya. Kei po chu ka ding chat mai. Chuta chuan amma putar ka mu khan meron pha ka. Enge ka mu vel meron zo chuan kei chuan ka ma chuan ramsa in kong lo kan thu chuan ka changa. Putar bula chuan ron chuang ve mai ro. Ikal na turan ala la siya ka ti chuan ani po chu aron chuang ve tamaya. Chutianga ron thutlu chi chuan thil rit te phurang mai chuan ka motor po chu atlan hlei thei ta tlat lo mai. Muang chang chuan tlan ve zelin tlan pa chuan ka phur pa chu ka bia. Ani po chuan arul tok lek chu min changa. Chutianga ka biak mol mol lai chuan ama en tuma alam ka ba hoi chuan mak deuh mai chuan ani chu thisen chuan alo bual khat vek maya. Ka hlauna ka lai chuan ani chuan min han chiat khum ta tak tak maya. Min kalsan tur chuan kau tuar tuara. Ani na chuan min in siam chiat khum ngek mai bok. Ka hlau lutuk chu ka lo thidang ni ngei tur ani. Ka har le chuan longdai dam toina chuan ka lo om towa. Kanu te chuan min lo puya. Kamit minga chuan hlauna chu ala nge ni. Kanu chuan lau to su. Ibula hi kanum toe hatiya. Keipo tlem chun ka thla chu muang ve ta deu. Anu dewa chuan ka thil ton le ka mu te chu ka shila. Ka chung te po chuan min lo thamu anin. Anu daya kan riat le dan chuan. Khanai khapa ka ton na mun vela khan. Bike accident alo toa. Putar ka mu kha alo boral to ni me. Kei hi driver ka niya. Voi khat chu PWD min manga lei te kan lai thina. Darkar khata hian sang kha zanga te kan hlo thina ni. Ka motor ka ti hi JCB niya. Voi khat chu kan khuwa tangin kan thona tur chu a hlat em lo wangin. Ka hendimin po hruai lo chuan ke ma chuan ka kala. Chuna ma chuan ka lo thok chaw ve bok nen. Zan nama ka tlan chu kamuta chuai ma wangin kamuta top maya. Ka chaw boka niyang re lo te a chuan kamu hil thu aya. Thirin khong ri thoma chuan ka har zok maya. Ka bain chuan engma ka mu lo wangin kamu le thu aya. Chutia kamu hil chu JCB ron hor thom chuan min ti hara. Kamina kanin chuan JCB chu ma chuan alo nungani chu. Makti deuh chuan ka op le nga la. Kamu zui le tamaya. JCB in soi thom bok chuan meron ti har le ta. Ka har chuan JCB chu alo nung le ni chu. Chuta cha chun ka hlau lutuk chu. Ka thona tu lama chuan ka tlan ta top maya. Kain mu masak ber na chuan haria ka dil ve top maya kariak ta ni. Hemituma ka ton ni hi ram huai na thwa kan po ve top mai chu niya. Enge in ngai dan le. Kei hi photographer ka niya. Voi ka chu siya su ka hian in nei thala turin min ti vea. Kei po chuan poisa kama mo lai ni bok nen. Light keng tur po hi thiam ve tu an ngai wang hian ka thian pa thala ve thin thau chu ka soma. Ani la chu aman ram chan lai alo ni bok nen. Ka bike chuan zinglama aizola tangin sial suk chu kan pana. Kan thlen chuan sial suk hotel ate chaw ka neya. Kan i kham chuan thla chu kan la ngal mol mol mai. Kan lak zo lama chuan chaw te kan ei lea.
rua sur ka hlo wang chuan kan ho zui ta hmal ani kan tlan lai chuan rua chuan mi ron nana ma se raincoat kan kina wang chuan kan ha ve ve a kan tlan zela ka thian pa chuan ka bek a hi a rit lutuk aron ti chuan ke chuan dota soimotin enga ama ka ngai sak lem lo moi fang kan thlen chuan ni chuan ka khua siklat mai heta hian iriak mayang ati taringot maya kalpuit berin chuan zel an ngam tak silawa chuan tin karia pui ta ni zana kan na chuan heti hian a soita khatia kan chua kha moi fang kan thlen ma deuh khan kudwat tak mai hian ka ke aron mana a thlale nuwa chuan ka bek chu thok le khata aron rita thut maya ka hlau lu tu kha kadam lo tan ngot mai nin ka hria ti ta ni hemi tuma kan riak hi atu ka chuan kan ho pheya engma thil danglam kan tok zui to lem lo pani pakimatha kei hi thingtlanga seilian kania ma se zerna wangin khopui lama kom tam zo ka bie ka zo po hian na kala nei lo wangin kaute bula atul tura pui tur chon kong vea kau hi PHE lama thoka chutia kom reng lai chuan ni chu thingtlang na man sona ke chuan ti tur ka nei vak lo wang le an ni chuan pui tura om ve tur chuan min tia kaute chu ka zui ve ta zel maya kan va omna khuwa chuan kanom tira chuan tu ma chung te kan nei lo bok nen anuam lo ka ti ru viau thina ma se kan hanom reya anuam reu phian mai anom na chan po kanin chaklu ka chuan peklam na haum wanga niya chutia kalam chang chuan kan ti ti hozi thina pakimala hi mi fel takalo ni bok nen karlowa kanin nelin anzu te chu ka chuan puizi thina hetia zu ka chuan pui hian in turte ka hlobe thei thin wangin azia phian mai heti lai po hian zu hi kein na sareng boka ahnua phei chuan keiman ka chuang vea ka pek sakle vek boka kein tur le hlo ashanin ka nei thin bokani zan khat kamu chu pakimate nu pa chu anin hawa nidanga anin haw nen chuan ainang lo tlat mai tun tuma hi chuan pakima chuan uireya apwa anula chuan aphana samai sia anin haw chuan ziom lam chu pan thei lo wangin anu phei chu anin lama a ho pha hian renga anin then nuwa phei chuan pakima chuan zuwa in na sain atak salam po asoi sel na sareng maya atopa phei chuan antai relo an hlau wangin anu chu an ko saka anu po chu atira athinari mangkhan alorim to bik lowa aron ho vele mai boka damtoin lama chuan pakima chu an kalpuya ani chu apumpui lam chu alo chena sa to maya adam doin lo tang re lo te a chuan aboral zui ta ngalani aboral atanga thali nu vela chuan chutinga pakima anupui zu ka chuan saklai chuan ka chaklam dewa chuan thom chu aron rile sat sat thina ke chuan VDP ho chu anron kaldon mokati chuan engma thom chu om zui tak le silo wangin ngai thatak chuan kom vele mai boka anuwa chuan pakimanupui chu aron tre thot maya kanzo chian chuan ani chuan amut mai mai lai chuan asama aron ke thu te chu soya ke chuan lauru viau mai la pakimanupui chu kan nem ve mol mula zan khat chu pakimanupui chuan heti hian min rila zan lama chuan an varanda tong thoma hria thu te chu asoya tunlai hi VDP lam hi an sang deuh nge ni hatia ke chuan VDP chu ni se thoman chu karin lo thu te chu ka hrila amai chuan thom te chu kan phim khurin kan zu chuan po kan phim khur pui viwania anuwa chuan kabula chuan pakimanupui chu alo kan leya an pa thla mu thu te hasoya ke chuan hlalo tu te chuan kalo thlamun ve luam mai ani chuan heti hian asoya ain bo lain apasalin bangkila tanga alo thireng thu te hasoya hemizo nuwa hi chuan amang angve bok nen pastor te kan kowa anina te chuan tong traina te manga hemi nuwa hi chuan pakimatha hi aronin lan ngai talawani
kum sang ni pasari khani in heti lai hian rol thar nun kan man ve lai kha niya chung teng zan len an phan lo po hin rukin kan chuak ru le tho thin kha niya ka thian kom thin te lai hi den rai ten nim thina a thenin zu te hanin boka ke ro chon zu chi a hi kein ve thina zan khatin khom tur ka chuak chu in khom ta lo chuan ka thian nu te lama chuan ka kala rei vak lo kom nuwa chuan thlan mual kanin mu khom na tur lama chuan ka kal ta ni ka theng thlak ma deuh chuan ka thian te thom chu ka hria thomom na lama chuan ka kala ka thian te reng reng chu an lo om lo wa ka hre sual mai tura chuan ka nga ya ka thian te po thlan lung chu thu chung chuan ka lo nga kran mai chu tinga ka nga ring lai chuan ka chak thingom na lama tang chuan thom chu aron ri phei san mai kalai tar monga lai om chuan kan ne na chu ta ka mu chu sang de ma se a mai bore ro mu chian thei si lo hi lo kala kalam pana lo kala wang chuan ka hlau khop maya ka hlau lu tuk chuan karil ruin ka lo tong trai mol mut maya chu tianga ron phei rai de chuan ka thian te thom chu aron oma an lai eng ka mu chuan ka tho huai thei ka hoilet le chuan palian deuh chu lo bo to a ka tho huai mai ka thian ten ron thlen chuan ka thil mu vel chu ka hrila an ni po chuan niak te nei takin tin an va en vela engma an va mulovani an thil ron ken ho chu kan ti zung zunga ke po chuan zu tlem an ron ken chu khein ve a anu de wa chuan an ni la chu an nuam to mai si thian pasang roi phur chuan ka paliana ka hmuna lama chuan avakala local ve da chu ka thian pai lo ti themo an ti vela aw ngek mai bok thlan chunga te chuna thuwa chu tianga thu jang lai chuan pot thatu omang mai chuan a thu hle lai chu atla to maya anuwa chuan an han pe tang mai chuna dul te chu a ip le choi thin anuwa chuan rak teng tung chung chuan ka boy so ma kan ho pui ta ni in kan thlen hian a then chu an la rui khop maya thian pasanga chuan heti hian a soita khatia thlan chunga ka thu jang lai khan sang de umai hian miron pot thla min pe zui ta hrep mai ani hatia ke po chuan ka mu kha ni don chu ka ti ta ni hemi nuwa hi chuan pei khat ma thlan mu lama hian zu in turin kan kal ngai ta lo wani ka sa chan na he thil hi pazona thil ton ania pazona hi pasal thanu tok tia han soi tur chu ni lo ma se saka ve thei tak mai ania voi khat chu kapunen anti ti lai a ka ngai thak chu ta ka hria chu karan soi do na voi khat chu phaizol ngo khulawa ka ba ta botu lai bel chuan kan nu chuan wawa chuan pangbal chu aching khat de ka hetiang kan tin na chan hi bo min hun vela po sangalin bu an khoilo nan an ril ru lak pe nana kan ti niya tlai khat kan ria kan ho tur chu kan nu chu amain ho tirin ke chuan sachan ka du tho chu ka hrila kan nu ho nuwa chuan zial te ka zule te ya ka sachan lam tura chuan ka chuk ve ta ni wa bulte a hian thei hai kung oma chumi ka puya chuan thuta chan chu ka tumta ka thuta tangari po ala liam lo wang tia ka thlangla chuan thom chu ron om set maya thomom dana chuan sanghalanom tong in ka nga ya thomom na lam chu light nen chuan silai chu ka me bela ka tum chuan kan tin chuak ta ma se pakhat ma an lo om lo wa kalai chu ka ofa kan han chang le ria ka chaklam dewa chuan sanghal han tlan thomang chi achu aron ri chuak le ta ke chu in siam ram le thua in anu deuh luka chuan kaum na thei hai kung chu aron in soi ta tak maya kaning khop maya laulama po thok lowa awan vor jong chon silai chu ka kap ta thui maya chumi zo chuan thom pakhat ma om ta lowani are hena re ta tlok maya anuwa kapu bula ka soi chuan kapu chuan chutiang te chuan ikap theina ati chuan ni chuan nidanga sa te chu kana chang theya khang ho khan an launge laulo kha ka hrecha ka lom atia hemi nuwa hian pashuai te pon an wa chang ne ni ome
ma se engma an vakap lo khami sangal ho kha chu rammi hian an ho ve tlata ka nga yani pason tlungmak tuna karon soi tur hi pukap sanga thil ton niya ngai thla kanom jok nan asoyang hian dali tamaila akum kha chu ka chiang ta chi lo tlai khat ka na thok bang chu ka bang ma dewa tlai danga sabathom ka hria thinna la mola chon ka kala tlai danga sabathom ka hria thinna muna chu mak deuh main eng thoma hria turom lowa chutianga uluk taka thom ngai thlapa ka kalzel lai chuan thingkung bula hian pason tlung hi lo tro tur maya ke chuan sabakai poina hlok zo ka lom tin kapot ngau mai kapo mulmul lai chuan mak deuh mai chu ka kuta chuan aron potlet ve tatlat mai ni chu makka tilutuk chuan chu pa chu kalai taringut maya kan lai chuan thil mak deuh mai chu achunga chuan note banang tiat lek hi lo oma kalai chuaka ka pai ta mak mai ni kapa hon chu ina ka hon thlenga kan han siam chu mak deuh mai chu padang anglo tak mai hian athak tlat maya makkan tilutuk chuan pachhalowa ngain kan pai taringut mai ni vanei thlak deuh mai kan chung kwa chuan pa kan e bang chuan har satna kan tok lem lo thung kanu thilton kapa hi high school zertir to niya kanwero hi chu inchung sekrekle fate en kol hi anani de bera achangin tumbu te khor thina kan khuwa kan salzo thelo po hian aizo lama kan thon mai thina kanuin min sildanang hian soitama ila thianu sangte nen bung lui lama tumbu khor tum kha kan niya sangte chu jinglama chuan athingek chu ain che palapangin aron kalve thei talwa kela chuan kalotum ve laklo to nen choi khama chuan bung lui lama chu ka kalta ni mi chu an kal ngai vak lo nge ni tumbu po chu alo tam phian maya chun lai vel chu hani to ome tia chuan lung chunga ka thuwa ka tuiken te chu kanina chutianga kanin khol lai tak chuan ka chaklama tang chuan changel chu aron tloringot maya rang tak chun kom son ngal thuaya hetianga aron tloringot mai hi makka tingi mai an chan po tlutur omangin engma om lo wangani ngai thalo de chuan luidunga chuan ka chho zuya luidunga ka chola chuan ka dinglam sira tang chuan uibo ang de mai hi aron ri chuak le ta ding chunga kanen vel po chuning ma ka mu chuang lowa ka chho zui zela ka chak dewa chuan lai rok tum bo chu ka muwa kala chak tlat maya lak tum chuan kan kita chutia ka kilai chuan aram lama tang chuan patling auro le hi ari pheiru aru maya ngai thalo de chuan kalo en ring maya kain ring ngai chuan sakhi patuai hi ron chuak hlol mai ke po chu ka tho huaya ma se patling auro aron chuana kha sakhi aron chuak le ta de mai kha amak chu ka ti deu sakhi huk dan vel hi chu ka hreveya khatianga mishing oro lang kha chuan an huk omang kala hrelovani hemitum hian ram hoi ningi tura ka hriat hian ka ho kong tluani min ti poi tluan thakani tin kanu chuan a soi sangal hasei he sangal karon soi tori hi kumsang hi som pasari kuma kau ka khania hemitum hian sangal chana tonani lem lowa hoi khat langa lowa kan kal chu kan vai min chu sangal chuan an lo be na samaya a hlau tura kan tar po chu sangal chuan hla lo nge ni alo la be fo maya kau chuan kaba chui zui chinange ti pa chuan kanui nen chuan an kalta kan lo ni na mo le lama chuan mau hak lung khok rok noya chuan avaka ta ni amul tlak lai ni awangin keini asa phurtu te po hian makan te hle maya ai tlak do na mi te kan ti hil renga kan thiampa pakhat chuan avain chianga chu sangal ha sai zia choron soya keni po chuan kanin veng hal thuaya asoyang tak tak chuna ha chu asai le maya fichan ve vel chu atling deuh thuak o me in lama kan zon ho nuwa po hian kan khuwa pau pa deuh te po chuan ama kan ti thu chu an soi ve sap sap bok
a lo nam ni lo ma se amak ka ti ma karon tar lang tel ve ni e ram huain minum tuna karon tar lan tora hi chu kapate ta thian tun thil ton ania kum sang ni pa ko kuman ton kha ni nge nge a ngai thla kanom jok nan ka tonang hian kan soi mai ange ka thian pa hian sial su ka bial nu ne ya khini hi aizol lama kanom dei thong zan tin deuh thaw hian ka thian pa bial nu rim tur chon baikin kan kal thina chamring le sial su kin karawai o tan ti thin le motor vel accident na mun ni hi asang an ti thina wangin bike chu nei lo maila pahnia kanom hi chuan anom thin deuh wang le lo om chu aziom deuh wangin ka thian pa bike hian kan kal mai thina mi ten an soyang deuh thil phe voyang te hi chu kan hmu fo thina enga ma kan ngai lem lo vai khat kan leng le chu kan lo kai ve deuh bok nen kan ti tui ta phian maya zandar som pakhat vel thleng kan ti hnuwa chuan kan kholam pan chuan kan ho ta ni hemi vai o tam ti mun kan tlan lai hian ka thiam pa nen chuan kan thlang dewa retaining wall an siam chunga mishing tho chu kan hmu ta maya kan hlau lu tu chu tlan chak kan han tum chuan kan bike chu atlan chak thei ta reng lo accelerator a fula kan pam hnuwa po chuan atlan hlei thei lo a cha chu ni e ka thiam pa la chuan hlau bok nen so miron umania tlan chak ro atireng mai boka bike la chu atlan chak thei bok si lo chamring khuwa chu kan lut tia chon bike po chu aron pa ngai lea hemi jana hian kan va mum sakber ina chuan ria kan dila kan riak ve tok mai atu jinga chuan kholam panin kan ho ve ta chawani khami jana kan mu kha enge ni tang ti te kha kan zona chu niya ma se kha thil khan miatina lo hlova aba nei thlak hle ani ram huai nge thlasang no pangte kanani tila kumkwa vel chu kan ve to me kanin mun nei ve chun tuna kanom na hian in chete kan han sa ve a thenam hnai nom lova jana phe chuan kho har thei khop mai kanin bul hnai vel chu ram hnuai ve kalani ya kan vokte hi sanghal hian anron rim thina kanina tang hian thlan mual hi nai te niya ma se launa changim em pho kan hre chuang lo seum ber mai chu kapa jin chua changa kanau nen kanu nen kan pathuma jan hun kan mang thin ber mai chu ni khotlanga chiat to kanom chang po hian lo ena hian kain ngai lowa pathian zara kan chung ko hian mithi kan lau wak ngai lem lowa ma se chutiang lo nei em lowa kanom lai chuan thomero kan rhezeu zeu ta mai achang phei chuan patling rit phur ha tak mai hei hadup dupang mai hian aron ri chho dup mai thina kom thlang zon ron thlen hian ari dup maya are lewang zel thina enga ma kan ngai chuang lo achang chuan natuar chaw tak mai rum hmut ang hian aron rum le hmut mai thina achang chun phun ri bul te ron om le thina in noya te thomaron om le thin kan zuk en hian engma kan mu chuang lem hlei lowani zan khat chu furlai niya ro chu sur bor maya tui taka kamut thilai chuan ka zun chuak chuan minti harta zok mai zun tuma ka thodon lai tak chuan kan tuk verlam kanin chule karap ngei mai le mishing mel po pulo hian then hau chung hian aron dak ta heu mai le rang to kamut le inlu khop chu ka ruala thlan chu atla mai po ni lovin ka hu ne ngei mai khowar thleng hian ka dak chuak le talo reng ani chutianga thom hria tur le hmu tur chu hom reng thina re te kareng anei mi ulo atoi zong soi tamai na hun le ni kumte ve mi chuan chhal khoro tui kang hun lai ania jing khobar ma jing dali vela te chuan tui choi turin kanau nen chuan kan chhuwa ka thlanmol chakluka hian tui choi kong oma thlanmol kong chu atan tlangani kanau chu kalma sa anunga chuan ka zui thla thlanmol kong kan po thla trep tia chuan kanau chu aron tlan le ta thut mai le torchlight keng zo kani boxi
angai na hre lo deuh chuan ka ding reng mai a ka din reng lai chuan ka hma luka chuan rumri ka hre tamai kan hoi kuala ka hmu bok si lo ka ma zon ka hanin le me zongin ka rei le ka mul thi chu ding mai pawni lo a tho chuak vek ni mai hian ka hria alu ka hmu lova korwar ha ke kordum lampang hi ha boka engmel nge puta meichhia nge mipa ni po ka hrenek love baklengin katrin ko lai nen chuan katlan ri chho taru morum maya katlan nge ka thlok po ka hrelo ma se tui choi lo chuan zing thaw erong bol na tur om don box si lo kathil mu banga thakhur dur tur pola re zo lo tia chuan kongle na matang chuan triang reng tak chuan kan kal le ta ma se engma mu le ton chu kan nei ta lem lo wani tu nu hian ram hui nge thlasang niang le tin ka ngai tua thin kamit thla hin la cham reng thina khati hunai no pangkum komi chau si kha karinai khan kalo huai te ka te tamai mai thina ni sang chal kon kuaria ram huai thisen lung lei bul sang chal kon pialu ka kuaria chon lung thisena bualang deuh hi om thina he thil sen he chang na tama a chang na tlem thina kamotor chuan na he lung thi chan chin hen soya makati mawangin karon serve du chawani paina rahobin helai kong an lai lai khan helai lung hi hal dar kan tuma muninge moza ta lung po an ver thoni atu ka halata nan nu chia ta ma se jan lama chuan painar officer pa mu manga chuan ram huai lawin lara ram huai pa chuan helai mun hi kan che na ni ya in ti chiat wa chuan nang le I chung le I tho pui te chunga thil thalo taka thlengang yoi lo takin a chin chiana nunga kan thi sen kan lo ta tanga tia atu ka chuan zan lama angmang ange chuan thi sen chu lo om ta sia helai lung hi an hal dar ngam talowani tak tak ni ta se helai lunga hian aram huain lo mangem le lung la chu thi senang de bin la bual mai box sia ram huai ram ri kapa te tle ro lai thil thleng kapa te hi south limen kho chuak son nia an tle ro lai hian thil mak ang reng deuh mai thlenga nichin mai khan min hrila karon soi ve don ani south limen anom lai chuan kapa te hi tle rol te an la nia chuti lai chuan kan chung te tho an hming chu ta lang lo mai la chuni te chu limen thlan mual bul mai a chuan anoma anni chung chu an tam thei reng reng lo mai an thi maya chuti lai chuan kapa pa kapu te unaw jingano pang ber pulala tuna kan thian nu te pa hi regimina tran lai nia silonga anom thina silonga umlai chu mu mangmak du mai hi nei ta amanga chuan ram huai hian aram richin chu lo ko muwa aram ri chu hmul hin lo rin zai mai chu aram richina arina chuan kan chung te dam thei ro deuh te in ban chu arin chunga chuan arin lu tel ve tat maya pulal ngai thalo chuan kapa te chung chu le kharon thon ta wang mai kan chung te thlan mol bula la om te chu in son chuak wat turin aron chani kan chung te po chu arangin ain son chuak ta nga la mak deuh mai chu ta chin chu an na le tangai mi lo mai he kan chung te ka ti hi unaw rual ve tak mai pakuala yan niya an pem chua ma hian an thimang man tre pani pani chau an thi bang manani kapa soidan chuan anina an ria pui te po hian ar te hi lo na yang mai hian ai wak zela an wak te po hi zana hian lo na yang hian an ritlai war zak zel atiani makve mai deuh chuni kon puidaya paliana mo kumsang kha zakwa samrit pakhat July ni saria MST bus Silong kal holam kon puidaya accident le anua bus accident mun vela thil thleng mak tak le thomak tak an hriat thin hi kan hretlang o me tunami hi an hmoi ro hi chu tun hnai mai thlengania bus accident nen ain kung kayam chu ka hrelowa July ni sompali sang hi sompali khan pusang lo tale anupui chu bus accident na thlang
muala chuan an fea an haw tlai dewa khua chu ala eng ro tia an hawnga thui vak lo an kal hnua chuan kawng thlang mau haka chuan savasham ni awm tak mai mak deuh mai an hreta an hawi thlar rual thut maya mau kara chuan var deuh reu ruau palian zet mai hi an zuk muta maya khua thim lek lek to wangin a lang chiang to lopa makan ti hle maya pusang no ta chuan fin fiang e dua ama hi pasal thani ome anu nen chama kara chuan thom dim deuh takin an lut thla thom dim deuh an pan thlata palian po chu an che son ulova ambul nai se sot an zuk thlen chuan an ngai chu thachi alo ma se pusang no ta chuan eng tiang chi lian le sang nge hriat chena du tlak maya ambul nai le zuala avakala avar buang deuh thor mai hi ni atiani ti chuan han te ta chu palian chu atona le se china tang ringot point fit ni la sang ani ome hetiang pa hi ana mongai lo wangin ei chi ni le ni lo an thelawa tunlain pa le bekang ei sula ta me ma wangin khoilopin an kalsan thamai ni ome nu pakhat tharau kan thian pa pakhat sakordai kho chuakin man dewa min shilania sakordai anum lai nu pakhat athia fa no se na thi sana chumi kho harina chuan ria ka zanlai pel to hian mitang muthil vek to lai na zun chuakin ati harani ome ma se chu ti lai tak chuan to ber tangin an mithi ta nge tharau kha nu pakhat le putar pakhat ne to ber tangin lo lu ta kan thian pa chuna in ringa mithi chuan apa no se na thi san apa ina mut pui chu an la pom chungna oya putar le nu pakhat lo lut ve te chuan kan thian pa chu an kal hual char mai kan thian pa chuan an lo wangin an thut chua thom nei chu tuma ma se a che thei mi lawa a tong thei bok lawa ara lo khuanga putar chuan tiro I ho to ang du tok to ro ar po khuan to chu tia an lo lu na tuk bera bok chuan an chuak le ta ni ka thian a po chu a che ve thei ta chawani an thawa awazung ta ni na soi imu mang mai ni lo mo ka tia kamu mang chu ni lo ati ve tlat mai